nun bultan than nan tlai to ma mai nin siam katan chuan ala ma deuh emo katlai to ma ahun to lo ti sangin ayam hei hi ril chekadu ahun dik takayo mani American sana so India indar ka somle chan ve vel line mizo ka ma se India sana hi akal muang ti na ni big chuang lo chan khat kum som ni panian graduate ma se na thatak muturin kum nga velan nga angai le tho thin chan khat kum som ni panga CEO ni in kum som nga vela an thi line chan khat ero kum som nga vela CEO ni in kum som ko thleng an dam thung chen khadan la single ring line chen khadin fan lo nei thua towa Obama kha kum som nga panga a retire ma se Donald Trump chuan kum som saria atan ve thia thung ani na taka chuan tu po mai hi kan ta na hun ruata khanom thewani ivela mi chen katte kha nanga ya wa ma fal viu angin an lang mai thei chen khat chu nu fual viu ang ten an langang ma se an zawai khan an mani in tlan siak na muala chuan an ta na hun ruata theu an tlan ani vathikin va muzit vak du su an ta na hun ruata anoma nangai po kha ita na hun ruata chuan iom mek ani ma se he hun hi ibo pel chuan atlai lutuk hun ala thleng thei ka soi tumber chu ila tlai lo ala ma lutuk hek lo a hun dik ta kayomani nun hi chu che chuana na a hun dik tak lo chan lamani a hun dik ta kayom tun hi inuna hun sin sia tlak isiam theina tur hun inun thalote kalsana nun thari siam thei hun ilo ni chak em thin ni tura I tho thei hun mi aya sang zo ka in hlan kai theina tur hun dik tak chu ni ila tlai lawa I ma hek lo a hun dik ta kayomani in the vine Kumthar chibai vek ule ka channel hi lo la subscribe lo ni chon khoi takin subscribe la notification bell kha in lo on mok don ya o chuan lo thiam lo lo hun tem tek lo la lo ka nga voin ni January ni khathi sister nanawi birthday ania salam chuan karan wi sani happy birthday nanau you look happier